Meichher chhitu kan tih tak tak zing a mi kha nia a ngaihsan awm ka ti khawp a. Mi tam tak chuan thu tha deuh tak kan sawi a, ama erawh chu kan thusawi bak kha a tih hunah khan kan ti leh ta lem thin lo va. MCA te kha chuanin dik nia hriat kha chu a tul ang angin a ti zui zel mai a ni. Chutiang zinga pakhat chu keimah mimal tawn hriat atang tan han sawi a remchangin ka hria. Hman deuh khan ULK Vawm leh Pu Lala nen an pathumin ka in an rawn leng a, chumi tumah chuan thu eng emaw kha kan sawi nual a. Mizo thluak hi a fing em em mai a, kha Mizo thluak finna kha pi leh pute hunah chuan Khawtlang tan leh ram leh hnam tan thil tha ngaihtuah chhuah nan leh tih zui nan an lo hmang thin a. Chuvang chuan taima hnam, rinawm hnam, tlawmngai hnam, huaisen hnam tiin Zonun mawi par vunna hun kha kan lo nei thin tihna a ni a. Chutiang inkaihhruaina tha an nei zinga pawimawh deuh mai chu man leh mual kan tih hi a ni a. He man leh mual an ngaihtuah chhuah dan hi hmeichhia in pasal a nei a, tu pawhin nupa kan awm a, fa kan nei a, kan lo kan kan enkawl sei lian a, kan lo upat hunah an nin min chhawm dawl ta thin a. Amaherawh chu hmeichhia in fa a neih hmain marchhiat emaw pasal sun emaw in lamah haw se nu leh pa te thla dan ruai awm se, a lo upat hunah khan Chhawmdawhtu tur a neih loh avang khan ngaihtuahna thui tak hmangin chutiang mi tan chu chu engtin nge niang, a ni tana mawhphurtu hi tute nge niang tiin fel takin an lo ngaihtuah a, thisen thawmpui te nge nge hi an lo rinawm e tiin Pu a nu a pu sum te an awm a, palang pa sum a hruai khang pa te ni ar te nau pawh huan te khang kha pakhat te te kha man an inei tir a, pakhat te te an tih na chhan kha an mawhphurhna a nihna taka dam chhunga an neih theihna tur tih a ni ta a ni. Chuan khatiang an inrem fel kha chuan chhiatni thatni a inhunah pawh dam chhungin A man ka ei tiin mawhphurh nan la zat zat a, ka man eitu tiin mawhphurh nan in a la zui bawk a. Chutiang khawpa dan mawi te kha leh dan hlu kha an lo chher chhuak thiam a ni. Chumi thu chu ka sawi a, MCA khan a lo dawng fuh khawp mai a, chawlhkar khat chawlhkar hnih vel hnuah ka office ah a lo kal a, khami sawi kha a pawimawh ka ti khawp mai a, mak ang reng takin Kan chhung zinga mi innei an han awm nghal deuh mai a, i sawi ang chiah chiah khan a ei tur dik tak pakhat te te kan sem a, vui leh vaina nei an awm reng reng lo. Ka thu a thil kal theihna hmunah chuan tiang hian kan ti zel tawh dawn a ni tiin office ah a rawn kal a, chu chu a rawn sawi a, thu rawh ka tia thu duh lo a, thingpui in rawh ka tia in duh lo, chumi a sawi zawh ve leh chuan ka haw leh nghal dawn a tia, chuti thlap mai chi chu a nia. Tunah ani kan fak rual rualin midang kan rel lutuk a ngai lo ila, chu kan Mizo dan hlu tak leh awmze nei tak pawimawh tak chu tunah hian engtin nge kan hman? Kan Minister fanuin pasal a neih chuan a Minister pui zawng zawng chu a pu te an ni vek mai a, pa te an ni vek mai a, an nupui te chu an ni te an ni vek mai a. Hman deuh khan chutiang kan VIP fanu pasal nei hun a man eitu chu 200 chuang an kal tak meuh a ni. Chu chu eng nge awmzia kan tih chuan inchhawr tawn tumna leh duhna avanga khatiang kha ineitir an ni a. Sorkar hna dil duh mai thei an hmeichhia khan contract chuti kha nia heng an rawn tangkaipui duh tih vanga mahni hmasial leh mahni duh ang vanga khatiang a thil ti tha thin kha kan nia. Hming hmer pawhin ka sawi ngam a, hming chu ka sawi kher lo ang a. Khatianga Minister an nih laia VIP an nih laia man an inei tir thin kha inthlan a lo nia, an Minister ta lo a, an fanu naupang zawk ten pasal nei leh se tumah man an in ei tir zui ngai tawh lo reng reng. Khatiang atang khan hetiang tih dan mawi lo lutuk, tha lo lutuk te hi Tiang te kan hre vek a mahse kan hun a lo thlenin tumah in kan zawm chuang lo a, a sawi a sawi kan duh tawk leh mai thin a chu chu MC a te ang. Thudik ni an hriat a taka chantir thin an ropuina leh an ngaihsan awmna a ni kan ti a nih chu. Tin, chutiang bawk chuanin naupang tlangval a nih lai Saint Paul School-a awm lai khan MZP President a nia. Saint Paul School-a zirtirtu pakhat kha tawngkam mawi lo deuh, huatthlala deuhin thu a sawi a. Kha kha an ziak dan an sawi dan a nia. Chumi bakah kha zirtirtu kha Hmeichhe naupang khuai khem ching huatthlala deuh mai a ni nghe nghe a nuah kan hre chiang a. Khami a duh lohna vang khan strike ti mai la khatiang huaihawt kha tum ta amah an an huaihawt a ni. Amaherawhchu zirtirtu an headmaster te khan ti lo hram rawn tia rei ngial an inbeih hnuah khan eng emaw ti ti chuanin an inti an inrem thei ta. Engpawh ni se A tlangval lai high school naupang an nih lai atang tawh khan dik lo nia hriat chu headmaster te pawh tu te pawh ni se a tak khan a do ngam a, a do tak tak a ni. Chu chu thenkhat sawi dan phei chuan Mizoram-ah strike kan tih huaihawt hmasa ber tu a ni hial awm e tih te kha a ni nghe nghe a. Tin, tun hnuah politics a te rawn awm hnuah hian Politics ah pawh kalphung dik lo nia hriat chu meeting lianah party president ten mi zawng zawng awmna a sawi pawp pawp mai a, ven thawn mit mei khatiang tih vel kha engmah a nei lo. Chuvang chuan a tawi zawngin sawi la, a awmna party hmasa phei kha chuan an party president hei thla ka ngai a dik tawh lo tia nasa kata a thaw avang khan a tawp a tawpah chuan Bang rawh, kan ban dawn tho tho che a, i mual pho loh nan hmang mai bang mai rawh an ti a, e min ban tur alawm keimah thu chuan ka bang lawm, min ban ula, min ban chhan chu a nih na ang tak ka tlang au zui pui ang a ti a, an ban ta nge nge a, chumi hnuah enge khang corruption thil te thil engkim a sawi chhan zawng zawng a kha court case ah te pawh an kal a, khangah khan a tawi zawng a sawi chuan Dik nia tih a kalna piangah chuan court case ah pawh khawiah pawh thiam chang zawkah khan a chang kan ti dawn nge, a hek tu te khan thiam loh an chang kan ti dawn nge khatiang khan a awm zel a ni. Chuvang chuan MCN nun kha khatiang lamah khan ngaihsan awm em em a nia. Dikna, huaisenna meichher chhitu a nihna kha kei chuan ka ngaihsan chhan leh khatiang lam panga inhmelhriat a inkawm ngei ta em em kha kan nia. Amaherawh chu tun hnuah hian khami dikna leh huaisenna meichher chhitu a nih mai bakah khan mi hmangaihna leh khawngaihna khat a ni tih kha kan han hre zui ta. A ngaihsan awm dan hi a lo na mai lo khawp a. Chu naupang pa pakhat cancer in a na a, a fate kum sawmrual tih vel pathum kha an bulah a awm kha a hmu a. An lungai khawp mai a, a in pa hi rawn dam chhuak dawn lungai suh u, a rawn dam chhuak lo palh hlauh te a nih chuan keiman ka fa angin ka enkawl sei lian ang che u a tia, vanduai thlak takin kha pa kha a thi ta. A tia hmang ngei khan Nancy-a khan Thlanmite unau pathum kha a inah a fate a la lut a, fate a lut chiah chiahin a enkawl a, tunah hian a upate pahnih chu BA te an zo ve tawh a, a pathumna khan BA a rawn zir tan ve dawn mek a, khatiang khawpa hmangaihna nei kha a nia, chutianga tih chu an chhungkhat hnai khatianga pawn lam atanga enkawl seilian a nei bawk a, tin khatiang khawpa hmangaihna nei nasa kha a ni. Chu bakah chuanin Bawk tlang North Vanlaiphai lampang khawmi khi a nia, an khaw lampang pana a zinna lamah khawlai lungah khian mitthi an lo awm a, an lo ri laih laih a, an zawh khan khawlai lung khua rethei ber pawl an ngaih kha a nia. A ni ber pa ber a tih tak phei kha chuan an fate an chhungte ngaihtuah awmzia kha chu a lang nghal mai a, kalkawngah khan cheng sing thumin a rau nghal a ni an zia khan. Chutiang te te chu mi khawngaihna a nih nasat zia, mi hmangaihna a nih nasat zia hi sawi tur tam tak a awm a, a sawi pawh kan sawi seng dawn lo va. Chu chu eng pawh ni se MCN-a mi a do reng reng kha mimal thilin a do ngai lo va, Ram leh hnam hmangaihtu leh veitu a nih avang khan an thil tih kha ram leh hnam tana pawi sawi pawi thei thil a nih avanga do thin an ni ta a ni. Chuvang chuan a do te kha pa te minister te party lama mi lian tak tak te kha an ni fur zel a, chu chu mimal thilin engmah kha tiang kha la ngai lo. Marawh chu ram leh hnam ngar ngar veitu a nih avang khan khatiang khan a kal tawp mai a ni. A sawi tur tam tak a awm a, amaherawh chu nakin a sawina hun kan hawng dawn a, chung hunah chuan sawi tur tam tak tha tak nei in awm fur dawnin kan ring a, chung tana hun tha zawk tura kan thil tih hi lehkhabu chu hei kan nei a kan tar kan dawn a, vawiina kan thil tih hi video in kan la a, youtube ah te kan thun leh nghal dawn a, khang MC a Ram leh hnam veitu, dikna meichher thil chhirtu, huaisenna meichher chhitu a nihna, ram leh hnamin mipui ten tam tam lo kal leh zel ina ram leh hnam siam thatna atana a hnen atanga lak atanga zirna zirtu tam tak kan neih kha lehkhabu ah leh YouTube a te a han pho chhuah kha tuna hemi kan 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 nih chhan ber hi a nia. Chung atan chuan tam zawkin thusawina hun te nei theih nan tun atan chuan kan duh tawk tawh rih mai ang a. Ka lawm e. Kan hun dawtah khan an kal nghal ang a, tunah Pu MCA nupui pi pi Chhungreli a pui thusawina hun rawn nei ve se lo sawm nghal ang. Hmasa berin helai hmuna kan va lehkhabu tlak zawrhna ngai pawimawh a rawn kal zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a. Hei a awm loh hnua kan thil tih vawikhat ve nan hian keini kan vang bo hle mai a, kan fel lo zia chu a hrechiang tu in nia nga, tih dan pawh kan thiam lo a, thian tha te han ti dawn na tur tu nge kan hre tawh lo khatiang khan thian tha ten chumi chumi tih khan min rawn tihsak zel ta zan vawiinah heti zat mi lo kal thei hi kan lawm tak mai a ni tih kha a hmasain ka sawi duh a, tin Hei ei in kan siam te kha a tui lo ang tih kan ring a, amaherawhchu chu tikhan mi neihsak a kan lawm hle tih kha a hmasain in hnenah lawmthu ka sawi na ni se. Hei program te pawh kan sem lem lo a, tikhan Facebook ah te sawmna thenkhatah te khan kan dah a, khang program ang te khan zel tur a ngai ila. Hei hmasa ber chuan Pu Thianpa Pu Emlawnglalzuala chungah hian lawmthu sawisel lo kan va a. Hetiang ang tak maia a thianpa a rawn chawimawina kan ti mai a, lehkhabu hial a buatsaihna ah hian kan lawm tak meuh a ni. A thupui hemi a lehkhabu kawng a mi a inziah hian helaia inziak hi hmangaihna ngah tih lai hi an lo tisual a lo nia khi kan hian kan ti ta ringawt a hmangaihna ngah khilai khi Chuan khimi kan hmuh khian kan lawm lutuk rualin kan zak deuh bawk a, a chhan chu nia a sawi ang khan ama mizia te mi tam tak chuan misual nge mi mi pawisak nei lo tih ang zawng te pawhin sawi thei tur a nia amah kha amaherawhchu khitiang ang title ropui tak mai A rawn pe hi kan phu lo kan ti a, kan lawm tak meuh a. Tin, vawiin ni chungchang hi mak ka tih deuh mai chu a hma tang khanin ti ila tih kha chu kan rawt reng tawh a, amaherawh chu hun a awm thei lo a. Kar hmasa te khan kan han en a, a hun kha a awm hlei thei lo a ni. Chuanin Mamua ka hi engkim buaipuitu a ni a, Mamua ka hian Helai hall ngei hi kan duh bawk si a, han en tawp la a ruak a awm chhun a awm chuan tun karah kei keini chu kan ti tawp dawn nia kan tia chuan vawiin ni 13 kha lo kawk a, a mak ka tia a chhan chu UMC-a hian ni 13 hi a ngai pawimawh em em mai ni, ngai pawimawhna chhan a nei a, a thianpa Pu Siamkima thi ni kha a ni a, ni 13 hrim hrimah hian ni January ni 13 a thi kha a ni a. Chu mihriat reng nan chuan a hnu zela a article ziah hi chuan ni 13 hi a hmang hram hram thin a, a thiante thin hi hriat leh reng nan te khatiang khan ni sarih hi a ngai pawimawh bawk Pu Siamliana thih ni a ni a a ti a, khatiang khan vawi ni 13 ni kher kan han chang thei hi mak ka ti a, ka lawm bawk a ni. Tin, UMC hi nia nichin a kan sawi ang khan mite tan chuanin a a tha vak lo maithei keini chhungkua tan hian chuan a hlu hle mai a, a pi lampang a pa lampang te a nu lampang te pawh ni se tumah en hran a nei lo va, in. chhungkhur ah pawh ei leh in engkim mah huphurh lo leh sum leh pai a nei lo chung pawha ih engkim buaipui thin tu hi a ni a, bik hi a nei lo reng reng mai a, tin hauh an ngaih chuan hauh hreh hi pakhat mah a nei lo bawk a, tul a tih chuanin a hau pawp zel mai a ni, an dik lohna a hriat chuan chuanin a hun leh a hun lampang pawh i thler lo, dik lo nia hriat rual rual an ti pawp zel a, amaherawhchu a hmangaih em em vek a, ei leh in chungchangah pawh chhungkhurah hian tumah tih bik a nei lo a ni, chuan. Ih, a thin chhe viau e ti lo hian keini nu kha a tan hi chuan a ni tluk a zai deuh ni awm lo tlat mai ni chu hei Bawihtei phei chu ka ti thin a, a em em a hi ka ti thin a ni. A tet te atanga a ni khi kan enkawl a nih te hian a pa hi a ngam lutuk a, ih ka ti thin a, a pa lah hi midang mai thin chhiat teh reng reng eng a tinge a ni bulah a ti em em a i zai dang aw ka ti a, a hau phal lo reng reng a, a vaw phal bawk lo a. A hming puma koh ngang ngang pawh hian a nui tlat zel mai ni. Khatiang chuan naupang kan enkawl tha lo ang i tih dan a dik lo ka ti a. Bawihtei chungah hian a thinrim thei ngai reng reng lo a, school a kal dawn te hian kei chu ka lo thinchhe deuh nen hian ka lo vin lawk lawk a, lungawi lo a a kal tur hi a phal lo, a ko let leh a ti nui hram hram a ti hian lungawi lo in naupang chhuah tir suh a ti thin a, fa enkawl chungchangah pawh ka tluk lo engkimah hian ka tluk lo em em mai a, tin ih kan chhungkua ah hianin nia a hmun ruak hi a lo zau hle a ni tih hi a awm loh hnu hian kan hre tulh tulh a, hei kan fapa MC Lalthianghlima hi a fel em em mai a ti hianin a pa thih hnuah a pa hnung zuiin Lehkhabu zawng zawng engkim a document zawng zawng hi a kutah ka dah vek a, ani hianin a pa ai awhin engkim hi lehkhabu a lo zo a copy a zo tawh anih pawn press ah a pe leh a, synod ah tikhan a tul tul ah ani hianin article ziah a ngaih pawn eh ziak mi ve ve hian article nen hian a ziak a, a pa nen an ngaihdan an in ang a, Ram an vei duhna an zia in ang bawk a ni hian Tete a kan tia, Tete hianin engkim ah a pa hnung a dawl a tiang pawh ah hianin ka lawm tak meuh a, tin ih vawiin ni hi a ka lawm rualin ka hup pawrh em em mai nih chu a chhan chu a thih ni khan Duh ang pawhin engmah a ruk at a nge a kan thleng a, i dar 11 ah dar khat rui a ni nghal a, khatiang teh duai khan a engmah kha fel fai pawh khan engmah kha ka ngaihtuah thei lo. Tin, tun pawh hei kum khat a lo tling ṭep kum a erawh chu kan thinlungah hian nimin a hmu mai a ni. A thiante hmel ka hmuh hian hmel lamah ka kal ngai zawk a ni. Thingbuin hi a lungphun ang deuh tho ngaihna hi ka nei bawk a, chutiang ang tak maia lehkhabu tha Pu Manzuala hian min buatsaih sak hi Tawp ber tan chungah ka lo hle eng zabuai chungah ka lo ni tih kha chu min hrilh sak. Tia pui khan kha lehkhabui keimah buatsaih keimah tiang khan a rawn sawi a, a dik na chin a awm a marawh chu a nihna takah chuan hei Mahmuaka leh Tete te nen amah a pui nen pawh kan tih ho ngar ngar a nia. Leh a article vel han fawm khawm a, han type chhuah leh vek a, ka tiang buatsaihna phei kha chu mahmawh ka tih deuh vek hi a ni zawk a, kan pali hminga tih tura ka ziak a ni nghe nghe a, lehkhabu buatsaihtute tih. Marawh chu press a an pek fel hemi copy a lo chhuah hnuah khan ka hming kha ringawt kha a rawn awm a, tih that leh ka rawt lah khan a theih tawh lo an ti si a, chutiang vel chu a nia, chutianga He mei lehkhabu buatsaihna lama hmalak tunna pui bera kan ngaih Mahmuaka hian lehkhabu thlir lanna hun rawn hmang se i lo sawm ang u. Inzavai chungah Doctor ka sawi nghal ni sela, hun thunawi ka nei vak lo vang a, kan lehkhabu hmel hmang tur chu hei hi a ni a. Tichuan hei midik rinawm leh huaisen hmangaih langah MC Lalrinthanga an ti a, a bu hming hi in vai thui mai thei a, MC Lalrinthanga tih tawp tih se te pawh kan han ti a, amaherawhchu a bu hming atanga a chhung thu awmzia phawrh chhuah thei kan duh bawk si a, tichuan thui deuh takin a bu hming kan a ziak thui ta duah a. Tichuan phek hnung lamah hian amah Puemsia thlalak leh amah leh an nu Biakpui thlalak chung a awm a, an hnuaiah hian a buatsaih-tute an hei pur a pawh a awm a. Tichuan pakhat hi a laiah Pu Dal Khawbung amah vel pawh a rawn lang thei hlauh mai a. Chuan Michael a nia, Pu Ruata a nia, Tetea, Pu MCA fapa a ni a. Chuan a laiah kei ka ding a, a sirah hian VL Vunga Bawktlang khawchhuak awm bawk a. Hei hi kei hmuhkhawm hmasa ber a Pu MCA tenah kan ni leh hmun kan hmanna kan thlalak a ni a tih kha kan tarlang duh ni sela. Tichuan, phek zakua zanhnih sawmkua pathum a ni a, thuma hruai hi phek 12 ang vel a awm a, tichuan zathum chuang tur an ngai ta ila. A bu hi tihsual deuh deuh chu a awm a, ih a uat tihsual te pawh a awm a, tichuan thuma a chhung thuah hian ih Thupui thupui dah double a lo awm a, hei erawh chu ih a phek number erawh chu sual zawng lo va, hei chu lo hrethiam ta mai ila tha lo ve, thil dang tihsual vak awmin ka hre lo va, a chhung thu ah a uat uat tih khat lek a tihsual chu awm zeuh zeuh a, kha erawh chu ngaimawh tham ah ngai ta lo ila. Tichuan kan chhiar hman zung zung nge, vawiinah hian ka paper buatsaih hi sem pawh ka duh deuh viau a, marawh chu A rem leh chanchinbu lamah te la chhuah zui ila, tikhan hmanhmawh lova muangchang a chhiar deuh tan chanchinbu lam te kha lo nghak ta zawk mai la tih hian ruahmanna kan siam deuh a ni. He lehkhabu hi phek 293 thleng awmin phek hma lamah hian thuma phek number 12 thleng a awm bawk a, tichuan a pain phek 3 chuang tih ngam a ni. He lehkhabu buatsaihna tan hian a bik takin Pu Michael Manzuala hi a hah zual hle mai a, he lehkhabu buatsaihna atana sum leh pai pawh i ava tum vek a ni. Tetea, MC Lalinthianghima leh keiin ka tih angin a bu chhunga dah tur kan buaipui a, Pu MC Lalrinthanga article pawh a thei ang angin kan dap khawm bawk a, chung zingah chuan a tha zual vawiin thlenga ka chhiat rawh tur te kan thlang a, tin a thian hmai zual leh amah lo ngaina tu te kan tih ang angin kan be pawp a. He amah hriatrengna tur lehkhabu ah hian thuziak turin kan sawm a, chung thu zawng zawng chu ti hian a puin kan lo khawr phung thei ta a ni. Kan sawi hmaih theih hauh loh tur chu Puemsiam rinrawl bera neih leh thian tha em em a neih Pu Velzaikima Lenchhawn Press neitupa leh a nauten hna tam tak karah min buaipui na zarah hetiang thleng thei kan nih hi a kan tarang leh duh hram bawk a. He lehkhabuah hian thumahruai pakhat bakah thuziak dang 55 a awm a, chung thuziak zingah chuan amah MC Rinthanga chanchin kimchang takin Tetea'n a rawn ziak a, a dawt lehah chuan midang 13 in Pu MC Rinthanga pawl an thuziak an dah kan dah leh a ni. Heng thuziaktute hi mi hrang hrang an nih angin an thuziak pawh chi hrang hrang a ni a. A hmasa berin publisher a nihna lam khawia ziak awm a, Pu MC-a'n midang lehkhabu a lo chhuahsak te chanchin ngaihnawm tak sawi sawiin Mizo zinga ziak mi langsar tak tak mi emaw zat hming pawh tarlang a ni a. Chung a lehkhabu chhuahsak te zingah chuan Book of the Year atan pawh a thlan a awm tawh bawk a ni. A bik takin LK Home lehkhabu phei chu Pu MC-a chhuah vek emaw ti mai tur niin amah nen pawh thian tha tak a nih thu min hrilh a, kan mi hmasa Arvan Lawma, Ethang Nula leh Siamkima te Lehkhabu pawh a lo chhuahsak thin thin thu min hrilh bawk a, a beng vah thlak hle. Mi hming ka lam ringah hian a thenah pu ka ti a, thenah pu ka ti lem lo va, kha erawh chu lo ngaithiam ta mai ula kan duh deuh a. Pu Kelung Ruala ziak hi a ngaihnawm bakah a beng vah thlak hle mai. A ding lawk teh che Pu Kelung Ruala. Han ding teh se aw. Ani hi UMC a hrechian tu tak ni a, vela rawn tel thei a kan awm hle mai. Politics lam hawi a ziak a niin thu leh hla lama UMC a tho hlawk dan pawh ngaihnawm takin min hrilh bawk a. Lunglei lama sir thuamluai leh Lalzova thlam te hriatrengna lungphun buatsaih a nih dan min hrilh lehin Mizoram leh India sorkar Inkara inremna leh muanna, remna leh muanna a thlen theihna tana tawrhlawk dan an hrilh bawk. atanga a PMC hi hospital pakhatah khuan kal thlak hmasa ber Mizo zingah a ni a. Chumi atanga Mizo zinga kal thlak ngai atana a tangkai dan ngaihnawm takin min hrilh bawk a, kal thlak ngai atana Patient House buaipui a nih dana chairman a nih dan te min hrilhin politics lama chanchin pawh min hrilh in thupeng ralthlak tak tak min hrilh a, hetianga UMC chanchin min hrilh hian UMC Lalrinthanga hi mi chhuahawm tak a nih zia min hriat tir a ni. A dawt leh chiah hian Pu Vanlalngaia, Pu Ngaia kha a ding lawk teh le. Pu Vanlalngaia a dawng hle mai. Ani hian UMC-a chu chhung lam atanga siam that duh mi a nih dan a tawi famkim takin a rawn ziak a, ngaihnawm hle a. Pu Ngaia hi UMC a hrechiangtu te zinga mi chhiar ngam ni bawk a, an thuziak pawh a man hla khawp mai. Pu CS Chawngchhunga Chawngchhunga a ni Lunglei pa nia a rawn kal thei lo va, ani hi naupang lai atanga lo hrechiang tawh a nih avangin Mimal taka chanchin ka rawn sawi ve leh in UMC a chanchin ngaihnawm tak an min hrilh a, lehkha thiam, lehkha thiam theih zia sawiin infiamna lama a theih zia a sawi bawk a, a hmelthat avangin nula lamin an chhaih buai hrin thu leh lehkha pawh a zir that theih loh thu a sawi bawk. Hei hi chu aw kan deuh ngei maw ka ti a, lehkha thiam chiah lo ngai phei chu amah pu changchhunga vek hian Alawm, a u Sangtea Pu Chawngchhuma u a ni a, a nu Pu Sangtea nu kha i enge nu hrang a ni a, Pu Chawngchhuma unau tho mah ni se pahmun nu hrang a ni a. Sangtea u Pu Vangchi khi chu a boral, Pu Sangtea boral atang phei chuan Pu MC-a hian Christmas dawn apiangin pawisa, muffler leh mawza lum te a thawn ziah thinin a boral dawn kum thlengin a rawn thawn a tiin ngaihnawm takin min hrilh a. Kum sang chu Bawsum khua pariatah Nahthial bial atanga Congress Party candidate a nih thu min hrilhin amah Chawngchhunga chu mnf Party candidate a nih bawk si vangin lungawi taka an inhmachhawn dan min hrilh a. Heng bakah hian Pu Laldenga'n Pu MC-a chu emissary atana a ruat hmasak ber thu min hrilh bawk. Emissary a ruat hmasak ber chang hi Pu Chawngchhum hian a rawn ziak chiang viau a, a hmasa ber a ruat a ti a, a rawn chiang viau lo chung hian ka ring hel deuh a kei chuan ka hriat dan chuan Pu Lalsangliana Pu Then fapa kha ruat a ni bawk a, Pu H Valalava ruat a ni a, Pu Aichhinga pawh a ni a, Zaidar Zaua pawh kha niin ka hria a, chu chu kan nia kan hotute hian la sawi sela ngaihnawm dawnin ka hria. Tichuan, Pu R Thanzula, ADCC-a General Secretary ni tawh thin, ani hi a la dam em ka chiang chiah lo va, ani hian ngaihnawm deuhin a rawn ziak a, hetiang hian Pu MC Lalrinthanga a hmuh dan min hrilh a, Thiante tana rinawm, thutiam tuah thiante pasal ngai lo, Eng anga hotu lian leh hma pawh dik nia hriat tawh chinah chuan tang tlat ngam hotute khan kual ngai lo mi, zu leh hmeichhe lama ler lo tak tiin famkim takin a rawn sawi bawk a. Heng bakah hian MCA lehkhabu ziak avanga amah tawng thintute hian a lehkhabu chhung thu a ziak dan dik lo sawi si lovin ama mimal a hmei thintu chu fu lo a tih thu min hrilh a ni. A thuziak dik lo lai tha lang thei se mi rilru pawh a hmin a rin thu a sawi bawk a ni. Pu MC Lalrinthanga tana thuziaktute hian an hmuh dan leh an hriat dan te chi hrang hrangin an ziak a, chung ziaktute chu kan sawi kim vek thei lovang a velah erawh chuan An ziak danah chuan UMC-a hi min vawng fel leh thawmhnaw pawh uluk taka enkawl thir a nih thu an ziak a. Chu bakah danglamna bik tak an ziak hmun hniah ka hmuh chu rimtui thei tak tih hi a ni. Hei Reverend Chauchhuam a awm a, dintir lo hmeng a ni chu i Nikinah pawh ding tur a ngai ta ila. Ani hian UMC-ah rimtui thei tak nei tur kha a rawn ziak lang a. Tichuan, Lengchawm Press ami Mazamin a rawn ziak bawk a. Chuvang chuan UMC hi min vawng fel tak a nih dan a nih dan te pawh kan hriat te pawh ka ring a. Hei bakah hian Mazami hian Politics lama lam zawnga amah uitute leh dikna a duh vanga uitute uina nge nasa ang keini leng chuan press a thawktute uina hi ka rawn tiin kawng hrang hrang Lengchawm Press Manager Mazamin a rawn sawi a tichuan duh tawk tala midang han ziah dan chu amah Puemsia thuziak hi 41 in ria a awm a, chu te chu kan thlir thup thuak a tih hian kan chhiar leh nghal ang a, a 42 nih chu. Phek 93 atanga a tawp thleng phek 123 thleng Puemsia ziak hi hei lehkhabu hian dah a ni a. Heng a thuziak atang hian lehkha a ziah tanna hi a rei tawh hle tih pawh a hriat theih. Dam takin aw bang tha ule tih hi kum 1993 kum a ziak a ni a, tah chuan kum 18 niin class nine a zir lai a ni nghe nghe. Hemi kum vekah hian Pu R Vanlawmhat te pawh a kawm thu kan hmu a. Pu R Vanlawma ui thu a ziah bakah hian Jikpui pa surna thu ziakin Doctor Silvara surna thu a ziak bawk a, Pu Laldenga tan thu ziak bawkin Pu Chawsap Roa tan thu ziak ka hmu bawkin Pu Chaw chhunga pual thuziak phei chu pahnih kan hmu a, Zoliana Rawite tana ziak pakhat kan hmu a, Pu Manzura puala ziak pahnih kan hmu bawk a ni. Pu MC hi kum 18 a nih atangin lehkha ziak tanin kan hmu a, tichuan hemi kum vek sarih thum atang vek hian Missionaire hei Pu R Vanlawma te, Pu Denga te pawh nia Missionaire tak tak kha a lo kawm thinin thian ang mai a inngaihna theihkawpin a lo kawm mai hman tawh bawk a ni. Heng mimal chawhmawina leh fakna thu a ziak te hi a thinlung zawng zawng a ziak ni pawh a hriat theih a. Ar van lo a nen kum sang chu pawh 73 atanga a boral thleng a, a inkawp dan chung chin a ziak hi chhiar a nuam hle a, a bengvar thlak bakah theihnghilh pal chi rual a ni lo. A thenah chuan nunna tur te pawh a awm a, thenah chuan kut pen hial tur khawp te pawh a ziak a ni. Kesi Lalvunga Puala thuziak hi chhiar a nuam ngawt mai. Zikpui pa kha tih thupui hmanga a ziak a niin ka thianpa Zikpui pa tih a bul tanin mi hlim thei tak a ni a, a hlim em em reng ringawt mai ni a ti a. A tawlh leh chiah Zikpui pa kha min ngaitawm thuhnuai rawlh mi a ni a an ti a. A tawlh leh ah Zikpui pa kha mi zaidam thinnel Em em a ni, an ti lehin Kesi Lalvuang kha Kristian tha tak a niin an sawi leh a, Pu Lalvunga kha musician ropui tak a nih thu an rawn ziak zawm leh nghalin Zikpui pa kha infiam mi a nih thu an rawn ziak leh bawk a. Kesi Lalvunga ti chu a hming ringawt mah ni se, a chai Zikpui pa Lalvunga tih te tikah hming hrang hrangin a rawn sawi chho va. Tichuan, a hming lam ri veuhin Pu Lalvunga kha critic ropui a ni a, thinker a nih bawk thu te sawiin diploma, diplomat a ni a, prophet a nih bawk thu a rawn ziak leh nghal bawk a. Heng bakah hian Zikpui pa kha Mizo hlang a nih thu a sawi bawkin a ngaihtuahna a Mizo a, Mizo tan engkim hisap thinin amah ngei pawh Mizo taka nung a nih dan min hrilh a ni. A bu chhung thu inchhiar anga ngaihnawm i tih ve ngei pawh ka ring a. Sithuam lui leh Lalzova te pahnih puala lungphun, hriat rengna lungphun a nih dan leh a bul tantu a nih dan te pawh a chhungtu hian kan hmu ang a. Hei hi Lunglei lam va demna pawh ni ta lo sela, Lunglei ah an kal a, tah chuan Sithuam lui a thlan thlawh an tum a, a thlan chu a lo tlu deuh bal mai a, a lungawi lo khawp mai a, chumi tang chuan he lungphun hi rilru ah te awm tan dan te pawh kan hmu ang a, chhungah hian Sithuam Luai phei chu hetiang hian a sawi a, Zikpui pa ang mai a essayist, novelist, poet ropui tak a nih thu a sawi nghe nghe a, heng zawng zawng thiam kim vek hi ti larsa tak a ni a, Zikpui pa chuan a thiam kim vekin a ni lovah chuan Sithuam Luai chauh hi awm a ni ti thlawt a ni. Phek 23 ah khan kan hmu a. Doctor Silvera Kuala thuziak hi chhiar ngaih chi rual reng lo va, kum 1984 ah MP RS a ni a, kum 1994 leh 9 ruk ah te Lok Sabha MP atan thlam thin a ni thu min hrilh lehin Mizoram chhunga politics khel tawk kan awm a, India ram pum huapa khel tur Doctor Silvera te ang hi kan party an awm maw ni tia Pu Vaivenga tawngkam a rawn la chhuak hian Pu Silver chungchang sawi fiah viauin a hriat theih. Pu Silver-a boral tawhna a vawiinah an nu rawn tel ve hram turin kan phone a, nimahse Lungleiah lo kal hlauh mai a rawn tel thei lo va, ani pawh rawn awm se, he tupui ngaithla se a lawm ve ngei pawh kan ring deuh va. Heng bakah hian Central Minister zinga eirukna laka fihlim mi pathum an thlan chhuah te zingah Silver a tel thu te pawh rawn sawi langin chungte chu Manmohan Singh leh. AK Anthony leh Pu Silver te kha eirukna laka fihlim niin Central Minister zingah khan thlan chhuah an ni a. Chutiangte chu a Mizopui tan hriat reng tlak a ni a. Chumi bakah chuan Mizorama cancer hliamna khawl dah a nih dan min hrilh pawh hi a bengvar thlak viau mai. Doctor Silver kha kum sawm Mizoram Chief Minister ni ve sela, Tripura CM Manik Sarkar emaw, Bihar CM Nitish Kumar emaw, Gujarat CM ni thin Narendra Modi te emaw kan ngai bik lo ang ti hialin a sawi a ni. Hek 17 na hian Pu Laldenga puala thuziak dah a ni a, kum 20 vel lek a nih laia Pu Laldenga kianga awm tawh thu chu kan hre thup awm e. Helai hmunah hi chuan Pu Laldenga lungphun nia thusawi ve ngei a tum a, hun a awm tak lo vangin Pu Denga pualin heti lamah hian thu ziak ta zawk a. Pu Laldenga leadership nei that zia te, diplomacy leh ropui dan te min hrilhin phek ang min hrilh a ni. Phek 73 naah hian Pu Chaw Sap Rawnga chu hruaitu entawn tlak a nih thu min hrilh leh a, Pu Rawnga chu boral thlenga awmna party atana rinawm tak mi a nih thu min hrilh a ni. Midangin last dance emaw real last tih a thalai tan hmun an kian duh lo thin an awm laiin Pu Joseph Rama thung chuan midang tihna nei hauh lovin a hunah tak a kian thin chanchin te min hrilh a. Pu Rama khan a theih chhung chu mla emaw party hruaitu emaw nih tum se a theih leh a thlen mai pawh an ring deuh a, chuti chung chuan a tawk tawh e ti a chawlh hun a hria te kha UFC hian thiam takin an rawn sawi chho a. Tichuan UFC Lalrinthanga hian Pu Chaw chhunga puala thuziak pahnih a nei a, Pu Chhunga chu ram tan amah inhlan inhlan ngamna chu ropui tiin party hruaitu thenkhat te chuan anmahni in an tih duh loh emaw an tih hreh te hi party thalai te an tih tir thinin Party thalaite chu kut leh ke bera an hman thin thu sawiin chutiang chu Pu Chhunga chuan ti ve ngai lo niin min hrilh a ni. Chutiang thu bawk chu Pu Chhunga chuan Pu Laldenga hnenah pawh sawiin thalai tam tak leh kan ram mipui ten an tur ai chuan keini pahnih hian tuar mai ila a tu leh kan thi mai anga chu chu a tha zawk lo em mi ti a tawh e tih thu pawh min hrilhin Hei mi hian Pu Chhunga ropui zia pawh chiang takin ti lang thei awm e. He thani sawmriatnaah hian Pu Chhunga puala thuziak awm lehin Mizoram Chief Minister kan neih zinga belhchian dawl rintlak leh ropui Lawrence Lalchhunga ti meuha thupui dahin ngaihnawm takin min hrilh a ni. May ni thum 1972 atanga sorkar bul tan a engmah lo atanga ram min hruai dan kha khawngaihthlak tak an nih rualin Nihna tur pawh awm thei bawk awm e. State sorkara experience nei Mizo officer pakhat mah an awm lova, ram buai lai lo nih bawk nen khan ram hruaitu tan chuan lu haih tur tam tak awm ngei ang. Chuti chung chuan Pu Chhunga chuan khawkkhawm leh ṭhing tap avanga rilṭam thi pakhat mah awm lova Zoram mipuite min hruai a, Assam sorkar sum hman bang nuai 599 emaw lekin Ram hruaina bul an ṭan a nih kha. Chuti chung chuan Pu Chhunga chuan Mizo zinga mithiam kan neih ang ang te chu a thei ang angin sorkar hruaitu atan dahin an finna leh thiamna hmang ṭangkai chuan Mizoram an enkawl a ni. Heng zawng zawng aia sawibuai ber tur zawk chu ram buai avanga ram hruaitute luhaina tam zia ṭhin kha a ni a, India sipai lakah inven ngai a, Mizo sipai lakah pawh inven ngai tho bawk te kha hau tak duh viau ang. Pu Chhunga kha min ngaithawm tak niin a tawngkam leh thil tihna reng rengah pawh midang tan hnawksak tur zawng a awm ngai lo mi a ni a. Politics lamah pawh midang tan hnawksak lo thin leh party chhunga hruaitu nihna ngei pawh a dawh thei takin a nghakzawk thin a. 1952 ah Mizo District Council inthlamse berah khan Pa chhunga a nei lo va, chumi kum vekah chuan Mizo Union President a nih laiin mla tana Mla thlanah Pu Arthur Ngira mla seat chhuahsan chu luahin luah turin Pu Chhunga chu an han sawi deuh nain Pu Lalsawia chuan a luh ta zawk a. Kum 1957 a Assam mla thlannaah Pu Sir Thuamluaia nen an inkhing a, Pu Chhunga hian an heh lo leh a, rei lo te hnuah Pu Thuamluaia boral tak thut avangin by-election-ah a tling ta hram a, 1962 ah District Council term tharah Party President chu a an tla leh a, hemi kum vekah hian Party chhung buaina avangin Party President atangin a chawl bawk a, 72 ah UT tharah Policy bial ring thlan thin a ni a, a thawhpuite zinga Chief Minister nih tuma chu ve a awm tlat mai bakah Lieutenant Governor SP Mukherjee chuan May ni khat 72 tlaiah chuan Zailah hian in ti tifel ngei tur a ni. A tih tlat bawk si avangin party hruaitute leh mla thlan tlin thar te chuan amah chu lungrual taka CM atan an thlan an thlan chhuah thu min hrilh a ni. Pu chhunga politics din kawng hi a ngaihnawm a, tunlai huna politics ngaihvena politics kawng chhunga zawng te tan pawh entawn ngei tur a ni. Heng bakah hian Zoliana Rawite pual thuziak awm lehin Khalna Arsi ti hialin a ziak a, khawtlang tana thawh lawk leh mitawpai thei tak a ni tam te min hrilh a ni. Heti hian mimal chawimawina leh mimal puala thuziak chu duh tawk ta mai ila, heng bakah hian politics lama hawi a thuziak tam tak sei tur a lo awm a, a ngaihnawm mai bakah bengvar thlak hlawm viau bawk a ni. Corruption a veina chungchang a ziak tam hle a, Pu Hawla hming a lam a lam ri tam hle in Pu Thena leh Zoramthanga hming pawh a lam ri fo bawk a. Pu Michael Lalmanzuala Puala thuziak pakhat zawk chu thupui tan Manzualism an tih hi tih a rawn hmang a. Manzualism tih awmzia chu solution tha kawh hmuh tur nei miah lova midang sawisel hi Manzualism an ti a. Chu chu a rawn sawi fiah a ni. Pakhat leh chuan solution tha hria ten an tih duh loh vangin Manzurism an tih hi a lo chhuak a ni tiin a rawn ziak chu chhunzawm leh bawk a. Tichuan Pu Manzura thubual thuziak pakhatah hian open letter thawn chungchang a ni a, chhiar mai hi rual a ni lo a ni. Hetiang hian thumaihnawm leh thu tak tak a ziak a, a thuziak te chuan kan tan chuan kawtthla tur tak a nih theih lai pawh a awm ang. Nimahsela. Pu Artham chuan a thuziak angin, a thuziak ang hian a thuziak avanga amah tawng thintute hian a lehkhabu chhung thua a ziak dik loh lai sawi si lovin a mawi mal an beih thintu chu fuh chiah lovin a rin thei a, a thuziak dik loh lai zawk hi midangte hian sawi thin sila a tha zawkin a rinawm. Duh tawk dawn tawh mai la, a tawh ber tan kan belh leh duh chu hei hi a ni a. Tuamzil Rinthanga hian Zoram hi a vei hle a, ram leh hnam tar thil zawng zawng a hmang tih pawh thuziakah hian kan hre thei. Amah ang hi mi panga tal awm sela chuan kan ram hian hma a sawn phah thei ngei pawh a rinawm. Chutih rualin amah anga huaisen nih hi thil har tak a ni bawk si a, eng pawh ni sela Tuamzil Rinthanga meuh an boral ta hi chu kan ramah hian hmun ruak a lian hle mai a, A aiawh zo tur tak hi tu tak rawn pen chhuak ang mawle, ka zawng kha ni e, rawm e. Tlangzar hun an lo hmang tawh ang a, tlangzar tu tur hi Pu Vial Zai Kim a nia, a ni Lengchawm Press neitu a ni. Kan sawi tawh ang khan MCA khan lehkhabu tam tak za chuang an chhi chhuak a, Chung zingah chuan midang chanchin an ziakna te tam tak a awm a, khang zingah khan senso buaipui zawng zawng kha a tum vek a, eng emaw chang chuan anmahni senso hmuh let theih loh chang te pawh an nei thin a ni. Chutah chuan MCA mai kha ni lova, Pu Velzaikima Press neitu pawh kha a tel ve zel a, Pu Naupian hmun thian tha engkim engkim tawrh huna tawrh tur tuar duna pal harsatna pal tlang dun engkim engkim an ni a, chuvang chuan amah hrechiang bertu pakhat a ni bawk a, he lehkhabu tlangzarh tu atan hian a awm berin kan hria, lehkhabu tlangzarh bakah chanchin a duh ang ang rawn sawina tur hun hmang turin kan han sawm ang a, a hmain. Felina Lalropimi hi UMC leh Puia Puite fanu nei chhun a nia. Ani hian lehkhabu release tur kha rawn rawn keng se, chu lehkhabu tlangzarh tur chuan Pu Vel Zaikima i lo sawm ang u. Pu Chairman leh Thinrual tha lo kawlh kal khawm zawng zawng te inzavai in chibai ka hmu cheu a, engpawh ni se hei amah a awm tawh lo va, amah puan a hun hlu tak helai kan hmang ho hi a lungchhiat thlak hle. Chutih laiin a hlimawm hle bawk a, tichuan hei lehkhabu tlangzarh tur hi engpawh ni se tlangzarh hmasa phawt ila, chumi hnuah chuan tlem azawng kan sawi chhunzawm dawn nia. Mi dik. huaisen hmangaihna ngah MC Lalrinthara hei hi lawm takin ka tlang zar a, thang leh thar zel tan a thu tam tak sawi tur leh thil ropui tak a nih ka beisei tak meuh a ni. Ka lawm e. Tichuan hei UMC chungchangah hian tlem zawng sawi ka duh a, vawiina hetiang hun min pe hi a lawmawm ka ti khawp mai a. Tin, a thih vuak vel lai pawh khan duh angin hun ka hmang hlei thei lo va, tun hun hetiang kan nei hlauh mai hi ka lawm tak meuh a ni. Punchi nen hian kan inkawpna hi a rei tawh a, Saint Paul's High Sikula kal dun kan ni a, MZP ah President ka ni hmasa a, ka chhuah hnuah a rawn President ve leh a, khat atanga inkawp inthlah miah lo kan ni a. Ani hi politics a lut a, erawh chu politic lam hi ka ti ve ngai lo va. Politic chungchang hi chu sawi mah se sawi a ni mai a, ka sawipui em em hran lo va, party bik te an lo neih tawh avangin. Tin chu mai ni lovin politic chungchang pawh hi a sawi tam lo, a thahnem ngaihna hi a nasa em em mai a party ah. Tin, khawi party ah pawh awm sela a neitu hi a ni ringawt mai a ni. Pawimsiam mizia chu a pawn atanga thlir leh en mai hi a duh tawk lo va, a luhkhung a, a chhungah a neitu hi a ni zel. Bengvan office atangin kan hria tun thlengin Member satliah a ni ngai lo. Party hruai hruaitute nen in si rengin rawng a pawl thin a, chu chu a danglamna a ni a. Tin, ani hian tih tak tak hi a duh a ni, tih mai mai hi a duh lo a, a ti tak tak thin a ni. Chuvang chuan a thik thu pawichhia dik lo deuha ngaih hi chu a ngaimawh em em mai a. A nihna takah chuan a tu pawh ni sela dik tawk lova ngaih hi chu a bei chat zel mai a, tin dik nia hriat hi chu a fak fak zel mai a, khatiang mihring ih mi dikna duh leh mi huaisen a nihna kha ih kan hriat sa mah ni se an sawi leh ka duh a. Tin keini pahnih unau kan ni a. A thian tha kan ni bawk a, ka unaute nen lam hian unau anga neih vek khatiang kha kan nih avangin kan inhre chiang em em a ni. Pumsia danglamna chu heti hian mi i chuan an hre lo va, a pa pau rau deuh kau khat a per mai ang hian an ngai a, dik nia hriat hi a sawi a, mi lakah hian a inveng thawm teh chiam lo va, a huaisen a ni. Chu chu a danglamna a ni a, amaherawh chu ka ti, ka tluk lo ka ti thin. Mi hriatthiamna, mi lainatna leh hmangaihna hi a nei thuk em em a. Mi hi han ti bawrh bawrh mahse a haw lo a ni. Mi huatna leh A rilru kha thinlung lama han eng emaw na hi a nei lo a ni. Hemi chungchangah hi chuan ka tluk lo mang e ka ti thin a. Tin, mi dang tan hian a nung a, nichinah pawh kan ngaithla tawh a. A awmna apiangah mi tan a inpe hlawm tawp a hmahruai a ni. Chu bakah chuan a nei emaw nei lo emaw engmah hi a pui lo. Tin, chu chu ni mai lo, literature khawvelah hian a mak em em na chu politic a khel a, chutih lai chuan literature a tui em em mai ni. Ziak mi han tih turin lehkhabu chu ziak tam lo, article erawh chu ziak thin. Amaherawhchu thil pakhat. Ka ngaihtuah thin a, tunhma a publish tir atangin hei kan inzui chawt a tun hi kan thleng a ni a, lehkhabu tih tlak 50 zet a publish tawh a ni. Chung chu kan ti dun a, a mak em em na chu a neih leh neih loh hi a buaina a ni lo. A harsat ber lai pawh hian a tha hi a thlah lo hrim hrim. Hetiang mihring ngaihsan awm hi an tam lo hle ka ring a, mi thenkhatte chu sum leh pai an nei, dinhmun an nei an ti mai. A ni erawh hi chu a neih vang leh a theih vang a ni lo. A tuina leh a duhna hian a ur thlu a, ti lo thei lo hi ni ringawt mai a. Chutiang mihring chu a ni a, hei hi mak ka ti a, a tih ti tui ber pawh literature a ni a. Tin chu bakah chuan ziak mite hi a ngaisang a, kan inkawmna pawh chung ho chu kan sawi tam ber a ni. Chu lo leh chuan a danglamna chu chhungkua ah hian a nichinah khan a pui khan a rawn sawi a. Chhungkaw pa nih hian engah a nupui fanau te mai hi ni lova a in luah te leh thenrual tha te a hmangaih an a mak lutuk. Hei hi i mi dang tan hian a in ui lo a, engmah hi ui a nei lo. A in luah te pawh hi a thawn te Man mang lo te a khati khami rilru kha pa rilru hi lian em em mai a, e tin thim ram tak anga lang a fan thui thei em em ringawt mai ni. Ka tin tawh lo ka ti chutiang thleng chuan ani hi chuan a tin leh lawih si lo. Hetia mipuiin a kan ngaih a kan hmuh ang hi ni lova a chhungril ah hian e Thil ropui tak inphum a awm a, chu chu nichinah Apui pawh khan a rawn sawi a, a nupui fanau te, a hmangaih zia te, tin a an chhung hnaivai te zawng zawng pawh a inhrang lo, khatiang mihring kha a ni a. Hetiang mihring midang lam bik hi an tam lo hle in ka ring a. Chu bakah chuan politic chungchangah pawh hian a nihna takah chuan a luhkhungah a ngaihdan hi a sawi a, a peh hel ve lo va. Chuvang chuan a han khak deuh ho hian an ti lo a ni mai a, mahse dik nia hriat avanga khatiang a ti hmingchhiat leh tawrh pawh huama ti ngam kha a ni a. Chulaiah chuan mi ropui, mi bik a ni a, hei lehkhabu kan han tih chhoh zawng zawngah hian a mak ka tihna chu a market a tha em pawh hi ngaihtuah lo. A tute emaw an va kal a, Puemsi mi publish sak ve la tih aw a ti zel mai a. Chu lehkhabu publish sum sen hau tak zia leh A man tam zia te kan hria a, chutah chuan ani chuan a hnena an kal chuan chhia fa te te pawh hi aw a tia publish pawp zel mai a, a hrat theih loh pawhin a vawi khat te mai hi a phun lo ve reng. Tunah an inah khuan a hrah loh khu a intiang a nuaih tam tak man a intiang a ni. Vawi khat mah kha lam kha a la sawi ngai lo reng reng a. Tikhan phur takin a tir atangin tun hi kan thleng a, chu chu i a danglamna a ni a, hlawk a tum lo mai ni lovin eng emaw te a tih fuh loh pawh kha a chutiang khatiang chu nia a a tisual tak tak a ni, hei hi chu ka hran thei leh si lo va, tiang zawngin a ngaihtuah lo, a lehkhabu chhut thenkhat te khu chu za pawh hran a ni maw tih ang tur te a ni a. Mahse, kha khan a ti hnual lo. Chu chu a ropuina leh danglamna niin ka hria a. Tichuan hei a van thlak khawp mai a, a puite nufa te te nen hian a sul hnu te an rawn chhui a, tiang chuan bul kan han tan tha leh a, a awm lo hnu hian a dam lai aia nasa mah khan tan an khawh a. Hei Premsia lehkhabu Baptist tlar zel te Tin, chu bakah lehkhabu dangte an publish chhunzawm zel a, chutiang chuan hma an la a. He lehkhabu Pu Manzuala lan buaipui pawh hi amah kha dam sela chuan a lawm khawpin ka ring a, eng emaw kawng zawngah chuan mi chak leh thil ti thei a nia, mi chak leh thil ti thei kha a ngaisang ringawt mai ni. Pu Laldenga atangin hetah Pu Thiana te pawh duh pawh mai kha mi chak leh thil ti thei hi chu a hero an ni tawp mai ni. Khatiang mihring kha a ni a, tichuan vawiina he lehkhabu kan tlangzal hi belhchian dawn tak niin ka hria a, tin chhuk te pawh kan chhunnawn leh ang a, midang te pawhin an la rawn ziak ve leh zel ang a, hei thangthar tan hei hi chu lungphun ropui tak, hlu tak, eh ngaihsanawm tak a nih ka beisei a, eh OMC a puala kan hun hman hi eh a rinawm ka ti a. Tin, Apuii te nufa bakah hei Pu Manzuala te, Pu Mahmuaka te an thahnem ngaihna leh inpekna ah lawmthu kan sawi bawk a, in zavai chungah ka lawm e.